Pathian i hnaih ang u, Psalm 73 chang 27 leh Ngai teh nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, a ui rehsantu apiang che chu i ti boral ta a, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Nun kan neihna hi kan Lal Isua Krista hi a ni. Buaina leh harsatna eng pawh chin fel hlenna awm chhun chu amah tho a ni. Rilruna thinlung kehsawmte damna pawh kan Lal Isua Krista tho hi a ni. Chuvangin a hnenah awmin i hlat lovang u. Lalpa hlata kan awm hian mualphona leh buaizualna a lo awm mai thin. Krista thisen a lei tawh, Pathian fa ni vek tawh. Krista hnathawh pawh hre viau hian kan ngaihdan lo rawlh vein Pathian thutak chu kan hlat telh telh thin. Pathianin min duhna, a Fapa Isua Krista kan damna rin tura min pek pawh ring lo kan nih chuan inzawmna kan nei lo. Mi Krista zawm lo Zawm lotu chuan Pathian thu a awih lovin thiam loh chang a ti nghal reng tawh zawk a ni. Kan nun ruak hnawh khahna kan zawng a, kan hmu tak tak ngai chuang si lova, bum hian i awm tawh lovang u. Khawvel lam thil ropui mawi leh tha a kan hriat te hi Setana hian kan hmaah hian a rawn chhawp thin. Mahse khawvel thil te hi rei lo te a ral leh vek tur niin kum hlun tur pakhat mah an awm lo. Isua Krista erawh chatuan mi a ni si a. Krista ah Pathian fa a ni tawhin a hlata awm tur a ni tawh lo. Kan duh thlanna ngei hmang hian Setani hian a thangah min awk leh thin a nih hi. Setani hian kan rilru a hmanga min thlem bak tih theih a nei lo. Rilru lo rilru a lo awm te chu kan nih nasa emaw tiin kan lo chet chhuahpui ta mai thin a, sualah kan tlu ta thin a ni. Diabola leh a hote hi chatuana tana thiam loh chang tawh hrem tur an ni. Mihringte erawh sual vanga hrem hma bak kan nih lai khan Krista chu kan aia rawn thi ta zawkin ama zarah nun thar kan lo nei tawh a nih hi a hlu asin. Thihna hnehtu ni tawhin he kan nihna ropui tak rinna a nunpuitu lo chuan nun an nei ve thei lo. Krista chauh hi kan vankawng awm chhun a ni si a. Thenkhat chuan khawvel hipna lam awn lui tlatin Pathian thu chhiar tur leh hriat tur awm te chu daltu lian takah nghalin an do thin a nih hi. Khawvel hi chu a chakna te chawpa boral mek a ni e. A taka awm lovin Pathian i hnaih zawk ang u, kan damna a ni si a. Lalpa chuan a mite hmangin min la ko reng thin a nih hi. Johana bung sawmpanga chang sarih, Nangni keimah in awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, In tan tiin a awm zel ang, Lalpan malsawm che rawh se. Ka channel The Bread of Life hi khawngaih takin min lo subscribe sak ve theuh ula, ka video tih chhuah apiang te i lo hmu ve zel theih nan notification bell kha min lo hmeh sak dawn nia. In tan Pathian thu tha tak tak te rawn chhawp chhuah kan tum zel dawn nia.